Angel baby, Ziaktu, Nautei Chhangte, Chapter 11. Cho lo ei ro u an ti chuan Stacy nen kan pheya an lo siam emo ti lain an lo pe fel der to ka pui mi alo chu ka in thlasung le no cho ka nei lai chuan in unawin mu ma ro o nak tu ka in tla yang pute chuan aron ti a engen ti don ruat lu chuan alo ti ve zat bok inaute pani hi nurse zir don pitei chuan wang thuang deuh hian a ti a Stacy chu thin che si nurse ni chi po ni lo hi ruat lu a bokina ti chuan Stacy chuan alo du lo ngang mai izak lo ni chu nang nen te khin te chuan kala zai dam mama zok a te hlara ke chuan kalo nui mai mai auzo rin amin ti she chuak hetiang che hian kan u naw kha kanin po a in how ve chin ma ila min do zia ka she ve kar thawa chuai khamlama ka seng fel puya ngai lo ti viau ma se lo chut ol top ai khan a tha shim shim thleng ka lo sil chokang che ka ti chuan pe te chuan min hnial ngal wat lo wa omai mai zok ro ka ti theilu tu kalom nang chu lo ha chol ro a ti ngal luama ka hnial lui du ta em lawa i uzori na dam cha em rat lu a chuan arun ti ve te miala mani deuh khan a accident na tuna chuan apa ngai ve to ka ti wat abuk mut nu chuan ava poi ve a ti ta sepa Stacy thingpui lumla duati nen in mudon nya pute chuan dar korik don chuan aron ti a Stacy chu thawin chawkalama chuan a phei ta ngal reilawa chainen chuan aron le ta ka in ngai lawa sin in thlasung dewa ka ti chuan ka in thiam lo lek lek alum lai te khan lo soi turania ke tak hi chu nimo kalau shelawa apoi law chadeu hian ati a chawkalama aleta ka in thlasung te hian a soifia zo lo hia langa thingpui in zowa Stacy no sil chu ka nga ka azo chuan in chung lama kanin zui chho ngal kan lu nu reilawa puanga kol ka donga Stacy chuan alo mu man ta sia lauta da ro phur deuh chuan alo tinga chung chunga o ka ti rolin ilamu lo ti ro aron tinga la mu ila ka chhang don che mi ka ti chuan changang chu imu hi hleinem alo ti the na Stacy chu a mui a ko ta hup mewin khuma chuan aron mu thladat i omrei to lo ho to ro aron ti chuan ka mui ka pen zewa darkar som ni pali empu alaral lawa ka ti hlak darkar som ni pali hi ka hladwangin kumthum velani ka tan chuan alo ti sepa he pa hi enge mo shat ni ka zin bau cha chu azei soten ka sha nula dangbula hetianga om chuan a chhalo khopanga abula phun researcher ka sha chuan ka she thiam takwar tu in nge kha kharon soitir che ka ti chuan tuma alo ti vetlat lo shwai sang tu in nge ron soitir che ka ti ngat a thei to ngang lo nge shekima aron ti fan dula a soizo ralin nui ridar der thomi na zui ngal in wahan over tak ka ti chuan ka over velo an mani hi an over alo ti the na abulami te chuan an du lo ti shat takin kan over bok lo mani bial nu te jin bo wangin kan phi ve chung lo over o chuan aron ti lang lang hey pongi ibial pa hian darkar khat chuang chu minute ni dana kan kol tiang ati che shekima chuan lo ti kanui kar kara kalte u pongala chuan alo ti hlak lo ho vadro ati le to chan ka tumlai takin ponga audwa ti hi alakanya Stacy la chuan lo ti ponga la chu angoi wangwanga karin sa rengania a chave reusia ven chatangai ticket kalanga kalokal ve mayang ati le to Stacy chu ka mel khar khar ka fiam che ni kha pona po kan la chuak law noi ha khak chungin Stacy chuan aron ti ta sham rei tak chu thungai kan soile don ani mel reife kanin biak nu chuan kan da ve ta shama khuma chuan Stacy nen kan mu a kan ti ti a achangin kan nuya achangin kan thu taka pui pui nen kan no mangcha kan nom chuan ani po chu ka ngai thar tak zet zinga har chuan Stacy chu amin lo kwa chia la alamutui em zui sana ke en chuan dara ta lo ri to a dar soma kan kala ngai wangin Stacy po chu ka kai thovat kanin phi fai nu chuan in hnuai lama kan chuka
zo lo ei ru in tla yang an lo ti ngal bor bora tui ka in le te te a chei do kan chu ka kil ve ta chia scooty chuan kal lo mai ru I u boya inin thla tir don ya ute yan ati rwal chuan angai lo akar khala ka chuang du teu lo Stacy chuan alo ti hlar arei lo e mai ni khat na anang ma ni tlonga kal tir cheu ai chuan a tha zawk ruat luwa chuan a run ti ve wat Stacy chu atum bur mai hospital lam kan pan lai chuan ingam chuan tlan chak te I tlan chak rwal rwalin isam ka phitang Stacy chuan ati ngal hlara ruat luwa e ro anui mai mai du chau hospital chuan kan hming an lam hun kan ngak tarana kan nai tel tela ka hu phur tel tel hi ani ber mai karil ru chuan ka in fui mol mol bok hun hi alokal chakani nikum tu nang huna te kha chuan class 12 zirlai ve mai khakania ka chhante nen khan kanin fiam bok boka mel cha kan ti deuh te bula kan kal chuan kan han in nam ve nge thin kha ania mangai na omzia she si lawa kan star lo an har ema wanga kan mangai mo kan ti tla chin lai te kha angai om vong vong mai tuna chuan class 12 kha kan ni to lawa college kal le na nei te kan ni ve to do na hei hi ania hun in thlak dang laman ti ngei chu kan nun hlui ngai chang kan nei chewin ka ringa inun hluya thil swal tam takilo ti ve ni mai thei ma se tu na inun man lai me kha chu hun lo la om tu ra po in chuan puiwa thama soi thei turin inun kha uluk la mangang che mishing in chir na hian sot na anei lawa kanin chir na tur thil chu ti lo sham shama cha Esther lel nun pui POV pui voina tiro je mai te kha an interview ve don apa chuan lo ti o ti te in ka chang pa nu puya nei la pui ti em o je sunala chuan lo ti man mo kawa mel thwaya ma se ani la chu a phone khoi ngotin alo oma min share ang pon om lawa idu dan ngot chuan a thleng thei bik lawa apoi lawa ma se I chanu du thlan na hi za sak ve ti angai apa chuan pa ngai dewin alo chang iman mo e mai sha zwali te chuan adu to ka hlotlin ma chuan anei om lo che ka lo ti ve le zat boka au je suna chuan mel po min mel e lawa engei ti don in chung chho tuma ka din hloi chuan ka chung te chuan min lo ena kamudon ka ti mak I tho che kha an ti chuan ka chang to lawa tun lai om dan hi amak reu mai a chong tlem so tania cho te hi ei thalo riau anu tho soi chu ka shemana ma se hoile te lawin ka room lama chuan ka chhaunal nal tuna hi chuan sha zwali ka ngai ber karil ru min sha thiam sak tu om chun ka ti lo thei lo ani anga min sha thiam tu le min fui na sa tu hi ka tong le khir lawang tuna hian kabula om se thil thleng eng kim kha ka shil vek chak phone changa ka shil chuan khok muna kan om lo bok nen aril ru a ha ka hlawanga ni pakhat ka phone ka on chuan status chu ka thai thlapot pota a to bera au je fa ming chu ka en wanga ka me chuan ka mit tui chu a nam sok thei ngil tuma be hian so na nei lo ti te hi alo ni e ngil tuma be hian so na nei lo ma se ani chuan a be lawa a om da na thlir reng china anin biak na hlui tak ngal po ala delete lawania an thalak po a gallery a tam ber boka kata na she om tur zia hi a she thiam pha kher lawanga ama do lawa midang kopsan tu chu a ban san thei lawa ban san tumin voi khatal be se het yang lutuk hian kana lo tur khamini a athu soi khan ati chiang viawa ani chwa min du turin ka phut let lawa ma se kalo du to lutuk ti khamini achang khan ka she chiang viaw bok kamit toi chu ka shuto ka khuma chuan ka let thlatop ceiling chu ka en rana kamit toi la chu alo la nam ve sek zuye lo chuk tharo cho kan ei don au je sunan ati chuan ka ei pe lo thu ka shela pon chuan ka in khu mak bok pongi ko lo lu chu ka changwat puye vo in interview ka ti chalutuk min la ve mai thei phur mel deuh hian ron ti nurse jemai ni vat ro kadam lo huna te min en kolanga pa ngai thei ang ber tura ka chan po chuan thil dang lama om ti alo shele chat to diklo omem ni I chapem ni I o chu tingi aron tinga zungzunga movie ke ena ka chap ka ti chuan angoi wangwanga do ti soilo ti ro aron tinon lengat
soi lawe ka ti chuan min la ring che lawin ka hria ani po chu ei tur ra an lo ko wangin kol chu kan da nga la dora ka kal don ka ti chuan min lo en chap min chang lem lo buk nen ka chuak nal nal December thla ni ve to a votin bo rak te chu a Christmas ri to ka korlum ip te chunga ka kun zen lutin dor lam pan chuan ka kal nak naka min lo po thut chuan ka au chuak lo chau ka in her rolin au je fa mel ka muzat ka en kiawa min von na chu ka thing thlanok sha thiam lo mel sathia min lo en ha mai inge ka surprise dan pa ngai che ani hi pa ngai deuh taka ati chuan ka nui ro hak ka hnai om su ka ti chuak sepa a mel chu adang lam ngal vek pui pui ka nau ang bakin ka en theilo che nang po in I u anga min en chin ang khan min en le zok ro aron ti chuak moka ka du chati kan pa ni in kan she ve ve chuti chung chuan ka una pa angin ke en theyang chemo mi pa ka ni lo hi ka ti deuh vak tum chuan a thei aron ti sep chuan zalo zet chuan ka nui ro hak tum chuan a thei a thil soi chu ka soi non ve ngat o tum chuan a thei aron ti chuan amita tak ka ena tum chuan a thei ti tu hian kha mei che pakhat kha voi khatal thei ngil tumin I be ve chang changem a thei ve thawang te ro ka ti chuan a mel chu a in thlak loka a mel chu a rum ul to Fiona chan chin soi su a ti chuan ti khop hian a thlawangi la hawania khamizan khan khanu min ti dan kha zo po min zot law I mei che mangai ani wang te ro ala mai changa mel po min mel ei to lawani lom ni ka ti ta twara au je fa ero angoi run to inga tinge tyang hian kan nom bik ka ti chuak khap ka mi tuilo nai chu ka sha a chaplo turin ka insum na sa hle to arem ve law a ti chuan ka mi tui chu aron far thlapa pa ka mi tui tla a mu chuan a mil chu adang lam hlok ma se are law mi pakhatin a hlam to thin lung hi midang tan arem ve to lawem ni ka ti chuak sep ka mi tui chu shuk boy ka tum law tuna hian a voi ni atan tinat ka ni le to min chan tuma a ang zau ral chuan ka mi tui chu ka shu to ka tuna chang chuan min she to law me shat ngai lo ni to zo kang inaw ni po ka du law ti chawin chaklu tok chuan kan in lampanin ka tlan le ta ka thleng har lo viau bok kanin kota chuan ka chhun no ka mi tui lo far pap pap chu shuboi du lawin ka chap khur ta zoi zoi ka chung ten ka thoman sha lo nan ti in ka moi chu ka hup tlat boka chap su au je sana othum ka sha dwal chuan ka hoi chua ka ding chung hia min lo en chuk ve run mai itan a chalo ti sha to kha mi pa pakhat wanga cha ka phal lo ti pa in alo kun nyama ka mi tui chu alo shu ve a she om ka ti chau chuan min lo kwa a kei po chuan nge deuh chuan ka lo kwa ve pongin nen in chen ula she om ti yang ti ro ka ti tol chuan angoi runa o a ti le muk ka ti ang cha kha ani mai ka ti chuan min chang to law in chung kan lu chuan tu ma en lawin ka ruma ka chho tlang nal nal ka khuma chuan mu ngalin puan chuan ka in tuam hluna atira kha chuan u Jeffrey hi kami pa mangai ma saber chu ka tilaw ma se kami pa ngai sak ma saber ani ka du lwa ta ka in thup zo lo hial chin ani chuan min du ve empty ka shelawa min nar lawa min du ti asoi bok ngai hek law khata kha chuan kala hlima ma se tu na chuan ama ka achang nge in kan rem ve lo ti ka she to a be se tur omin ka she to lo bok imu to mi ka room kong khar chu an lo kik dat data ka chhon boy lem law au je sona ani thau wangin ka mi tui tla po chu ka shu boy du law engkim a shevek miawa sheki ma chu du tla ka ni law single rang se chan ho zinga po a chaber ati muk chuan ke en deuh ki awa he pa hi ka thlawang ho ve si in a chan pa kom lo hlau thau sia ti ngai na a she lo ti ka she thei kan wala ha thlak tak em pongi bula nei tla ka ni lo zia hi ka shil chang via wanga jema le sha zwali POV hunte hankal vele beu bewin keini po kar khat chuang kan training nuwa kan zo ve ta shama naktuk mai hi Christmas alo ni ve der to bok urlok zana ni a pitei te twala kan chu ho ve a anwam ve reu phian bok khwa avut bok nen korlum mai du tok lawin achunga puan nuam kan sin hlun bok
thlasik rima ron nam chan chu ka chhungte ka ngaya ni kum lama kha chuan kan tua zola mei chepin arsa kan kanga kan chung kopali te chaupo khan kan thom kha thave rem rem takani kan hlim ve viau bok hun kan put ding theilo ang bokin hun akala kan kumalo tama tuna chuan kan te te achanga kani tumzir thein ka oma boina le har sadna shan pa tok lawa hetiang ka thleng thei hi pathian wang le ka chhungte wang ka tilo theilo kanu le pa te chuan eng ang har sadna po to kila pathian bel tla turin kan te te changin me shil chen an fa te thu cha zir tir chul ngai lo nu le pa kan nei hi ka in chuang ve tak zet an ni ang chung kwa ka nei lawang ti hi ka hlau hle bok oi anu odo tinen volunteer kal tur singa min thlang telania Stacy chuan phurti sha zathian lo ti lang lang ke ro ka thu sha chuan min chhong ka ti don nge soi tur chu ka hai cham ve ka ni ber I udwa ti khan ma ka ti ni kha puti chuan noi ho khok chung chuan ron ti a zalo deuh chuan ka then ve sak volunteer tura ti min handa ka ti rualin I phut sang ami Stacy la chuan alo ti man mo chu tiang lam ni lowe kan thiam lo ve ro puisia ka ti noi vel tamai maya ka ril ru dik ta ka ni bok training lai zong zonga po iti chatber zel kha ati chuan lu thing mat matin ateu lo mai a rukin midang ho ti swal ka chin chha zel alom ka ti le chuan war deuh deuh hian anuya chu wanga ni mo a hnung lama ngot ilo om thin ati nge nge a soi dik lowin ka shelo kan una wa kanin famla chuan ka phone chu alo ri ral rala ka en chuan ka chhungte an lo ni voina ka call back tur thu ka shila keila chuan ka lo thei ngi le mak to ani hi kalak ralin naktuk lama I Christmas kornen I thalak chu kan hmu do anya anu chuan alo ti nga lang lang duati ente ti pa a auzorinan an mei to vel min lo hmu tir chuan kan man dan ai nang ani kha ka lo ti ve zat bok midang ho nen anin biak nuwa kol chu kan da rualin ruat luwa te thian ho an lo thleng chop chil ngal kima inva reve tun lai hi putte chuan lo ti vata Stacy nai bera chu mi pa chuan nia kapa adam chawak lo bok nen ai ka kala tun lai chu alo ti ve zat bok kima ati chu he pa hi nyang RH hei hi tunge kawa mungai lo ve ruat luwa bula chu pa chuan ati a ka en zeu ringot aizol lama ka nawani hi ruat luwa po chuan alo ti ve mai tunge ming pakhat la chuan min en ran chung chuan ati boxia aler mel boxi ka chang pe te chiam lawa sin mole ma se midang ho an om ve bok nen ka nui lui saka jema ka ti ve ta sap Alexa kanya ati chuan ka bu zewa ka phone chu ka en san le ta dai ke ni chu ro aron sura kan ngai che ti hi ponga chuan min lo thona nui ver ver chuan ka ngai jok fe che ka wati let ve wat manna chuan chhun a in zan hi nuam ka ti zok ma se tunna chuan chhun nuam ka ti to zok a chan chu inui mel ang mai eng moi nia om tlata arun ti do a he pa in la zeilu tuk hi ngaya ka nei theilo ani ber mai tun lai engei ti ka wati chuan ka ngai reng che arun ti peka ma se ka nui ver ver thaw min ngai thu soi hian me chidang hi lo om pui mai mayanga fiam thu dewa ka wati chuan nang ti lo me chidang chu ka allergy vek aron ti a kanui chuak huk ka style ala chiang lutuk ka hoi chuak chu min lo en deuh chapa za lo deuhin kanui ro hak za thak theye I ka muta chuak deuh leka ka chho mayang ti in ka chho ngal min chan na po ngai sak to lem lowin in chung lama chuan ka tlan pheinal nal room ka lu nu rei lawa ponga kol ka donga min ngai thu chu aron soi le ma saber to keipon ka ngai che kalo ho cha ka ti ve ta nge nge min ngai thu a soi hian ka ngai ve thu hi ka shil le du ngai lawa ka soi chuan ron kala tum le mayang ti ka hlawanga ni pakhat rin ang nge yin min ngai to lowi du chuan kalo phei ve mayang atile to ka chek tlaka ti ve za su inin om ka ti hlak le lama mi ero chu alo nui ri hok rei fe haute te soya kanin biak nu chuan kol kan da ve ta chawa ceiling chu ka en ngar ngar ngai twan na mi zoram lam alo lang lo theilawa chhungte hlata ka omve ta mai hi makati ka puitling ve soten ka shevel
balcony a chuan ka chhuaka van thiang kak le arsi phe sep sep te chuan lungan ti leng zwala ka omna te hi an fela wangin ka lunga leng man ngai me ulo zoka ma se Christmas alo na ya thlasik rim a run nam chu ka lung le na kai thawa hole dai mai te chu ka chak rum rum 4 years later jema hei hi ka zo o tho pui umam pui a chuan a run ti lang langa kalu ka buzeu oi ka ti boy che boxia ka ti chuan anui hak haka naute ta na in pek zo aya thil nom om hleinem ti dai la i dil na chu engi an tak a run ti chuan nui sakin min shil chatle tur thu a soi ringota a phal sham be se photang thodeu hloi chung chuan ti in thutlenga chuan ka thu thla ibel pa nen khan in chale to em ati chuan a message le call kala chang lo law ka ti ta sep umam pui hi karin ve berani a ani point a chha cha min shil she lo wangin je patrolin ka shebik law mi palak deuh hi chu du tu an nga lwa ta an ma ni lo du tu mei chia ina inin chen theinan ati mai mai nyang thil cha chang ma salo chuan thutluk na siam su in soifia na hun te pela thil cha chang lawa hetia inom chuan adik na isha thuna ile in chir palang ati deuh do a ngoi reng chuan athu soi chu ka ngai thlakar ke po hian ka ti mama chu ka ti ve ta viawa in soifia na hun po sam sang nge ka tum ve ta nge buzewin o ka ti ta sep ani po chu bu ve ngutin ka dara chuan a beng thak thaka a chuak zui tanal nal kan online ani boka ti in ka phone chu ka ena whatsapp ka lu chuan ponga message po alo tam le tak zet sin mai lawin ka thai chawa number lang thalak min lo thon tu chu ka meta thalak chu ka en non le tangi ponga le zo man pui te chu in holo ti sha tak hian thalaka chuan an langa zo man pui chu ponga mal chunga chu a ponga chuan a konga a chel ran bok tho chhuak khakin ka auta ponga message chu ka hong tangi en shamte he hi keima kanilo zo man pui ka khwa zia poi shat kha an editanga kanin chen theinan an ti mai mai nyang ti hi alo ni ka sin ti asha nge alo kol ngal zat arik top don lama chuan kalave ta shama phone ka benga ka da rwalin mi patho chwa khakri ka shema saber tu na kan om dan hi ka du mi alo ka mi tui chu alo na ya tu na hian ka in bum zo ka ni ti ka she ta cha ka nga ya ka thlallela abula om ka chak lu tuk ti te chu alo lang kwara ka mi tui run far thlapap chu ka shu to ka in sut ngal shai chapsu icha chuan ni engmoi takte kha chum cha in arun hli anga sin onem le dam thlup chuan arun ti ka cha chu a chhuak zwal sau thunga tinge ti cha ka soi the zoman pui nen kanin kara engma omlo ti hi ringla ka du khapa thala ka mi pa kha keima kanilo atile a awa chuan ring tur min du zia ka shetela nakina kan soi chamai donia ka ti chuan angoi kar zana o ati le chuan o ka po ve ta nge i ho thei to kha Stacy chuan arun ti thora o nangila ho thei lawa mi ka ti chuan shift kanin change zan in kanai tanga naktu ka olang ati chuan ka buzeu ole ani ka kalmayang o ti in bek chu kala a ka chhuak zui ngal nurse mel cha ti pa a jo a pa lo tlan chu ka nui ngal sang engei lo ti a ti pa in ka chu nyama nel om zata min nui pa hian apa nen anu pum chunga keima naw tur kha kan ena ati chuan aluwa ka toy sak zeu jo engei lo ti le mana pirjinai chuan arun ti sok soka min mu rwal chuan o nurse mel cha i lo mu le ni mo nui ha khak chung chuan ati tangi kalom puili tuk che nui sen chung chuan ka thau chuaka ka ku chu ka da chuak nga zat bok oi o kan jo apa hian alo soi le mana ni mo kalome ti pa in ka ku chu arun wana ani ka kalsan photang che u jojo bye bye o ka ti la ulawa jo apa po chu min lo bye bye le ve vat scooty park na ka then chuan kala chuaka ka chuang don che atia ka phone chu alo relatary a ka en chuan Dr. Simon alo ni o enge ni ta ka ti chuan i dil na kha kan ngai to a he kan pom sak tamai che a ti chuan ka moi ka hup chia ma oye kalom le tuk ka ti tamol mol mizoram lama thok turin ka ngen ngor boka an pom ve tange chu ani bere ka dil jing le tuka min ning deu to po ani ma na
in ka thlen chuan khua chu a thim deuh ti to a in chung ka lu rual chuan khonge Stacy pute chuan alo ti vat shivanin change a night tlang ani kha ka ti thave maya min chang to lo ka in thlak zo nuwa chanchin shil turin in hnuai lama ka chuka pite pute thil ka lo shil che u ka ti ta deuh thor enge ni ta ti pa in min lo en rana ka zam ru tak zet i Delhi a tho hi shom ka ti na lam ni lo se mani ram lawa chuan ril ru hi among thei bok si lawa baka ka chhungte bula om ka lo thla hlel ve deuh to bok nen Mizoram min son turin ka dila shilma salo chewin ka dila ngaidam ka dil ma saboka ka ti deuh dwa pitei le putei te chu anin en zewa ngaidam dil kan ngai hleinem nangma nuam ti angkhan om top ro engtin nge idil na chu an ti pute chuan aron ti chuak vat vo in khan an pom thu kha an soya tun ka ral ma a kal ka du deu ka ti vat pitei chu bu zawin flight ticket tur kar ma saber nak tuk lama kan en don nya ati chuan kalom tak zet kalom lu tuk hi ka soi fia zo lo hial ruat hlu ron ho nu rei lo te ya e kan rela ka ho tur thu vel kan soi chuan tunge ho don alo ti ang he ho mai duati hi Mizoram lama a thok ve to do na pitei chuan ati dam thwa ma ruat hlu a chuan min lo en zeu iwa tum ma ve ati sep chuan kanui se ya Mizoram lam thlem na ana e mai ka ti chuan mei nei deuh hian min ena tu chu ala ti le ta nga la ka chhungte olsam dewa ka ti chuan chhungte lo deuh kha an omin ka sia ati peka ponga ka soye mo ati ni ka ring chop chil ngal ateu lo chhungte wanga ho tumalom ka ni ka ti deuh hlar o I chhungte chu min lo biak ro nui hak hak chung chuan ati le to he password thiam zia em hi chu o auzorin anen anin ang chia om ho phei lang chuan Stacy nen hian kan khongai thlak via wang zan lama pitei thleng sil ka ola ka sil zo nu rei lawa pindan lama ka chhauta ngal khuma ka mut mai mai la chuan pui kol chu ka dong hlol kanin biak kha zia ka she chuak war ka lak rwal chuan shiat aron ti chau mai I chapa mi ka ti ha a le lama mi chu ain su shai lo ho to mai ro aron ti le chuan mak ka ti kher mai he tianga om hi ka ring ngai lo ala om ngai lo bok inge thlenga soiro ka ti le chuan ka thu chuak vat ril ru nam tak tak thei lo chap chung mewa hetia aron om hi chuan thil du om lo tak thlenga omani ka ringa ani nei don ati chuan kaming phok chiama enga ingi omsia kalau tingal vat athil soi omsia kaman ta chia lawa anin nei don athin lung hliam sak tu chu ngai damin apom li a ani chu akal to don alo kir to don lawa in su shai chuan ati le a tuna hian horum te po ka du pha vek pui aniang mi pa wangin hetiang hian ommia su ani aya chai phu midang tam tak an omalom ama tina tu ngei angai dama apum le the ni chuan nangpo in hmalam pan ro ka tingal vat pui ero chu ala chap reng ti asia ta ka thu soi po hi angai thale ange moni ani lo mi padang an om thei to law ati chuan ka tho chua khak sheki ma wang hian voi tam a chap ti ka hai law hetiang em hian pui hian adu po ka ring bok hek lawanya ma se shil ngai lawin pui hian amangai ti chang takin ka she theya